ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule tian rang thlan bung som ni le pahni na ziak tu ma chuan ra sel chalwunga le kol room apaka chowa te po chuan an chaka mei cher ron eng le zau thin chu an muran to maya an ron kaldana an film khur hle ti po a riat reng mai chowa chuan i soi ang tak takin an le du der lo maya a han ti supa chalwunga chuan keini po ni ila kan le du mai donem ni chu tiang bokin an ni po an kir du don haulo an khotua la ngei in han lut ani kha chu wangin an tlo mai don lo mang thak po an poisa hau lovang ma se an hek zel thunga tuma keini lam hi in chana rem to lovania a han tia an chak lama eng chu lo nai zelin eng pakhat chau ni lovin pali vel thup tak chunga ron liam an ni ti po a riat theita thlan ron lam hian an mi ve te hi mina mai an ni lo ti an riat chian e ma wangin an mei cher ken po lei nai thei ang bera an ken baka cholin an thup vek boka enge mo thom han om zau sela le ti ruala chen la ngal thei turin an in ring saran hlom mai boka an tlem to zia an hai lova an in chan pal le ani hlau phei chuan an chan chu a chau zual hle don ti an re chianga an han chut wanga an mi te chuan an ramwal an la pel manin an ring lo hrim ne hei wang taka film khur po an ni reng ani pasal tha khen za nok le lalfa pa chuan silai chu an leksa ran mai boka ma se an be sei a in ton an nei har tlat achang le an han dinga an han in bele sup thina kalan han siam le thin an ron nai zela an trong po a chiang thei ta fu mai chuta khen za nok chuan lu sei pasal tha he tiang taka fing hi an om thei don em ni le ma se hei tu na la kan tong mek chu ani sia kan ram wal sin a hria dan em mai hi makkati berani kan tan khan har lai tur hlir a thlang chat thei mai nia a han tia lalfa pa chuan ani ngot mai a tua po ni se a mel mu a chak om khop mai a lo ti ve supa chalwunga chuan kol room a chu han nain ole liam thuayang korle lama an in palkai don sianga an buai zual lai takin lu sei wal te kan che ve ang chu mole ti in an liam sui takala chuwa ero in than sang ate om na lampanin suakale rang lu tabaka than sanga emo lian ruma emo nen an ron fin don ani korkama chuan thlan ron ho chu an ding ta thap maya somchi an ni to ti chalwunga chuan a lo hre man tlat khen za nok chuan koran kai manani lo chuan nu kan mungei turani korkam kha en ro khoi laya emotal chuan pial de nu aum nge yang an zuan ka hlen don bik lo a han ti chuan mei cher keng te chuan an han bi chiang zunga lalfa pa chuan khuta khu kortui rap lovin lungra theina laya chi an kaya ni khu ti le chuk thlak chu arwal sui ngala midang ho po chuan an sui ve ngal sata ol sam te in koran kaina nu po chu an mu ngal maya khen za nok chuan film khur hle ro lui kam le lama son min lo chang mai theiania a han tia ma se tu man an lo chang lo hlau mai kora tanga thui po an kalma chuan nu chu chiang setin a top ta mak mai le an han bi non ngial thin makan ti em maya nu dang la aum chuang box si lo khen za nok chuan kan bi sualan yang kor kama tang khan bi non le ngat teang u ti in kira han rota ma se lal fa pa chuan wagdar ula dabro pasal tha
nangin pakhat kha ruaila korkam chuwa chian le teu an tia thlan ron walte wak dar sang sang chu reilo te a thom rap thlak tak main aron ti phuta sok hlom mai an pia lam dewa chuan lu sei ophoi dik tak mai hian oi ka du theilo min chuaro nang ni huai rim che ho ring le treng zeta aron ti rual chuan a tre sui ngal vong maya thlan ron walte chu an phu chiang kher mai le chu ti lai tak chuan thlan ron wal pakhat ding mar sok thom omna lam a han hoi che chu a hnung lama tang chuan tu emo hi an ron kwa pa ana ka chho zonga mau phek zum le riam em mai a han nor lut phut mai chu a che dot ti lo chu engma a soi sui le to lo chalwunga chuan ami vi pa a han thla chu atlu zui nok maya i ha nen i ha dam toang han ti sapin alama enge moron rifua awang chuan arang taka thu niam sokin athil ken chu a han the fua maya thlan ron wal pakhat tre tuar chuan aron del ngal rop mai chalwunga chuan chu pa rok boka tak chuan lo tham sakin a han potol sok mai song adel tu pa chu aleng at maya chu ti lai chuan na tuar thom aron chuak roya are don chawa adang aron chuak zui le tamai ne thlan ron chi huai sen in tiber te po an tlan cheta chon mai le khen zanok le anaw huai pakhat po chu thu niam ngal fatin thom chu an han ngai thla an thian te o zong na tuar o ma ni se hai bi kheklo lalfa pa kha a han ti lai chuan lalfa pa po chu ron thleng chop chil main mani sahim na dapangai aron ti ta chu lomai pathum an lani a an thian te va pui po reman ti to chi lo nge ni kora chuan tol thla in kormong lama chuan an tlan thla sui tamai pakhat phei chu tuya chuan tluburin hu vekin aron tho chuaka an lalfa pa te chu a rang kher mai le lu sei walten chet an han la chi mai zong rei po chet ngai lovin thlan ron wal pasari te chu an let taring mai ani chuta than sanga chuan thoma om to love kan mi tha te kha engza chi nge an ni a han ti chuan an han bi non thuaka thom an han ngai chang le wanga ma se thom dang reng an khe sui talo lui tui ribur kha chu suaka chuan a hnai dewa wangin a lo hre theya an tlan chi ani chuan tulin an hre lem lo nen chumi zan chuan thom dang reng an hre sui talowa tuma ching zui to lovin an meng tlang ta thaka watiana chuan an chen na hnu ma chu an han bi non le a chalwungan kormong lama han bi chuan niak in anglo vek pathum a hmu ta ka song an mi tha te nen a han ngai tua buai pui tur an om to lo ti hria in a thove huai mai thil om dan te chu han soi khom lain engpo ni se malam pan zel chu a him zo ka an hria ta wangin chumini ni leng chuan buaina engma nei lo le mi hring thom dang reng hrelovin an kal ta ni tlak don suara chuan chuwa chuan khua a han chuana aron chuk mel a hlim dana an liam fu hle ani ti a hriat reng mai lai ru ma chuan han soi tawat la khatia ki vur lo khan a han tia chuwa chuan naktuk chahnu lama song triau lui kan po tong chu ai ma po chuan ani mai thei a han ti chuan an lom tlang ve kher mai chalwunga chuan triau lama hian min lo tlan khal lowang ti a soi thei hau lova phim khur kan ngai zual hle don ani chu triau kai ngot maila kan him ti na ala ni chuang lo kan chi pui te khom na ala hlat phei chuan min la ron zel nge yang ma se helai mun a hi chuan a him tura ngayang ti in kalpo siam zui talovin ha chol pa in ti in ni tlak fel rual chuan e an rel fel ti tamaya lal sei puya chuan
chu tiang ani chuan zan khothima in pal le ai chuan heta hian ha chol zuyang ti in hemi zan phei hi chuan mei te chemin an ai ho lai laya lal sei pui chuan kha le chen mani chipui te ti boi zong in ka khosa tuna hetia tan pui ka ngai la hian ka chipui te ba katana poimo an lo om hau lo ka dam khua a seidon nge seidon lo ka hrelowa ka dam khua nun min po sei sakania khua ka nei le te ani ngat chuan ka chipui te thawang havin nun chan po ka huam to nge yang ka chipui tu te laka ma riam ka ruai to ngai lawang ati chuak ta hialamai than sang a chuan ni lalpa kan si te tlem ziala in hai hau lova heti lai hian chet la ho tur kan ni lain oro te kola sepa ang mai an lo om le thin hi a boi thla kani kan si te enge moza thi chidang zinga la tangkhang an om ti po kan lalpa hne na tangin kan ria a then phei chu an in beng bel nget to ema an om na ria in ruai po tumila an du kher to lovang chu ti lain a then tero an du reng wang po ni lovin obbe na hnuaya an kun mek ani ome thei ni se dap chu a ruai khom ka du thin a han tia chu ti lai chuan lai ruma pasal thari phut amai thin lungdup khua mu mal taka adin lai kha chuan an dai ngula ni baka kut ramzet kha ani awangin mi tam tak ti khai kha ani a ma se tuna hetia an khua in chiat na rap thak an han to ka mi dang bel lo thei lawa an om nu le mi dang puina an ma mo tak em awanga dang lam ta set mai chuan thian pa ani khopasin keini khua te kha thlang tlam ha sapol tak kan khotual po arab nget man kan ni lain mi dang tan puina konga eng kan lo ni hau lo ti ka ngai tua ta fo mai lungpui po lungte in akam ki lo chuan an ding thei lo ti chu ka hre chiang ta hle khua nun ka dam khua ati se ani ngat zongin tuna tang chuan ka dang lam hle tong a han tia chuta pasal tha kol ruma chuan hei zana rei to ha dam tum tlang te u kan malam hun le om dan tur kan hrebok si lo lian ke la tak ngial po anar suk to ania ati lai chuan lian ke la chu aron na ri le suka suaka chuan khai utum ram ai po in zonal lova anara khan ka chu mai zok done moni le ti in lian ke la nar lian set mai chu han ko ka alian em la takani hi a han ti sui chu an nui ta ham mai kha le chen ral te diriamin ril ru boy renga khosa lal sei puele atlang wal te meu po an nui vele theita lu sei ni hi alo wa lu em mang an to pa po hlim takanui theina an lo nei lo ni hi lal sei puya chuan ni muzai rel don ang u a han ti zui ta ka chuan an re zui ta thap maya lungdup lal sei puele akhwa le tuite chu sun tha lal boy tlunga than ron lal pa in aruna tang po in ni po aliam tam le ta hle mai lal sei puya khorun thu po adar zau to maya heti lai hian rang lam kho pasal tha tero an kai na lama fu talo nen rei tak an thang nu in an khua an kai ve le to kut beng mai in an kir bik lawa poi khua pali se tan tlo pai te khua po an kai hialania poi chi peng pakhat than ron le za haw hovin lu sei poi an ti deuh kher fan ai kho pakhat an kai na phei chuan an lo ti tha ema lu sei lam tang an ni thu te puyan ngai chuan puyan hre lo thu te nen lam an lalpa chuan a lo hrilania chidangkara chu tiang ang in tong thamuan na chu a hlu an ti in an ni point a tha thei ang berati in ni thum ngot an chama apui thei na an pui ta hial kha ania hetia a pasal tha ten khua an ron kai le ta ka fan ai lalin a lo ti that ema wang hian lal rang chuan a po alom hle a
hun rem changa lom na thil pek hial atumani ni e mana ta to fan ai te hi poi chi ni ma sela lu sei chi nen hian an in nai zok baka an che dan le khosak dan a in zol de boka in run chung chang thu a po lu sei lam pui hi an uar zok ma lu sei nen in do chang te chu han nei ve bok ma sela soi to angin than ron le zahaw lam phei hi chuan lu sei poi an tingat kha ani an thlai te po atlak na leilunga zirin danglam ve bok ma sela an danglam na atam lua ngai lo angin chin lung chuak ho na fam chuan in an na po an nei tam na ro e fan ai hi chi thang duang tak atira mani le mani in ruana in do ton fawan ni baka tan ho thiam lo ve tak an ni alea an chi te zinga po chi chak lo ber pol an ni rei hlea ma se lalfing an ron chuaka pasal tha khau le rem hria an ron langa an mi te an han hui khop ta tak mai chu chilian tak an lo ni reng mai ne lalpo an lo tamin khua po an lo nga fu mai renga an nam pui chi chak le huai sen te hial po eplet ngamin an run ve ta fo mai lu sei fa te nung lama a hlomin tiaw ron kan an om ve noka tuna po an la po lo fan ai lal kho ni thum zong sei fa ten kan ta kan ram an tia hian an om ve me kan chutia rang lam pasal thale an sangoi zon pui ten khua an ron kai to lai chuan an zon ber lal sei pui le anau te ero sun tharam wal ron pel to ma sela poi rama an la khotang mek loi sia an ram thleng turin eng tia thui nge la kal ngai don ti la an hreder silo khua han war tan deta zing savatho ma te chuan an hnuaya an la mu ngai reng lo an mani ti na tum lo mu tham mai an han mu chuan an onei ang chuan in hril ve ni om takin an chiar naka an pia deuh fuwa bem kong chuan a chang ti phu zau zawin thum ang reng takin o aran chua boka a hnu loka mau mun thel hun mai lama chuan nula rual fe hong ang main ko ro ho chuan thom an ron nei tanok nok mai an hnu dal che in bazar te la in uk ti in an ron suya an chung thing ler sang taka chuan fing le rem hre emin vakul chuan rowa lo rel sui poka chutia lal berin rowa han rel taka chuan an kong dal tur vate te chuan lal thu pek zomin kong an lo kian ve nge ni don ni reilo te a thingkung hniam te nim bukin abo lu kara te chuan an pil bo zota vakula han ram le lo lai chuan chalwunga chu aron har hlola midang chu han en kuala an lo la kim thap na in tuma ero an lo la har hau thung lo an chaw tak zeta ni ti chu a hremaya chuta thom dim taka han tho chuakin a han hoi kual vata an om na mun chu khoya tang ma in alang hau lo ti chu a ria chu tiang bokin an tan po mun hla alang thei hek lo mei che mai tuma a in buat sai lai chuan lian ke la chu ron khu chuak hokin aron meng zui ngala khaya tho kan hai chu tia a tho turin a bulomaya mu a thian pa a han tokpal zau chu angai a thata lo khermai thiana tia han soya tumnak chuan le a thian pa chu a lo thi khong reng to mai midang te po chu ron har zui ve ngalin an thian pa nun lo chan reng to an han mu chuan an lai nat kher mai sun tha wal te khan ati ror that zia an mu khan kutan thang na sa zual ema ani la in tlom thu reng a soi du hau lo kha ania an kai tir phei kha chuan rol thar ten kutan thak reng mai ne an pasal tha ten mani mi hring puile aram sa zong an dang lam te ania ku thla huna po in ti pha mai ange ani hi in zirnan mang ula tia an fui phura wang khan ku ta tuar na sabik em renga
kutan thlang na sat zo po le alu lul zual nge ni don ni ate du ei lova khen zat nok phei kha chuan ati sa hi lep ral ma ila ate chuang lawang lu sei chi te hi ka hre chiang khatalom alu lul na lai leng zong tu te chi ma in an betong zovin karing lo ati hial renga he tlangwal hian kut po atuar sing malmal hle a aha mai phei chu an nek thon zo deuh tho hial to ani lu sei wal hi than ron to he ho ma a ka sa mang mo ate u lo lutuk kanunin lak lo chuan in la chak lo hle ang lo la tama ula kan chi ten min la ron zong anga phuba an la ron la em ang ati fawawang khan an hozual em reng ani he lu sei wal hian kut tuara du ani bik lo ma se hetia ti lo chuan a thian ten kutan tuarna sadon ti herengin alu lul to sa na kalain ala in ti lu lul zuala lian ke la chuan a thian pa chan chin thlan ron kutan omlai chan chin te a han soi zet chu an thinarim hlom kher maile lal sei puya chuan katan hian in wahan tuarna sa hlom te lul engmala ka ti thei boxi lo lal nep tak ka wahan ni ma se kadam khua a se ani ngai chuan kami te torna hi a thon don hau lo a han tia than sang a chuan khai lalpa chu tiang zong chuan in ngai to lo te ang u a lo ti thuaya walu pa ro dai chuan engpo ni se kan thian pa ruang hi seng hoi phot te ang u a han ti ta ka chuan an che zui ta sanga than ron ho kut tora wanga hliam ne a liam panga zinga pahni chi lalpa ti lo chu an dam to an thian pa ruang an han seng hoi zo ta ka chuan ro dai chuan ole nau te u tu thuan bari la liam le phot mai te ang u a han tia an ril ru chuan an thian mual liam to te hereng ma se in ti chak an ngaya wangin an in ti chak zol ta sau sawa than ron pasal tha khen zatlok le an lal fa pa ba ka tlangwal pahni te po chu eng tin emo an in mukhom le hlau mai lal fa pa chuan tuna chuan kholam pan lo thei kan ni talo ma se tun tum hi atom na tura ni don hau lovania kan liam zui le nge yang lu sei khwa reng chu kan run zel don ani a han ti chang faka khen za nok chuan awat lom thak em vele kan thian te la chuan an lo chang lo nge moni o an mani wang ani a lo ti thuaya ni kan che ta fu lo chuan pu tur hi an lo lang ve wat zel thin reng ani chuta lal fa pa chuan liamang u ka pa thinarim hle ang han ti supin an liam zui tapur pura tuma pon in belei thailo an in rin lo pha ta hiala mai ome heti la hian pasal tha niar thula le a ho te po in thendarin lu sei chi te ron liam na lam ni ngei tura chuan an lo in zat phar ve kha ania zan enge mo zat an lo nga ka tuna ni se an be dong to an in zat phar na muna tang po chuan kal khom le to in an ei tur kenin adai talo nen niar thula chuan eng tia malak tur nge niang midang zong kholama liam ula mi som ni tenen kan la chan lo na lam ru ta thazo kange ei tur kan nei ang te kha han khom te u ti in an ei tur nei sa tlem te chu akin niar thula te chu an liam zui tanal nala midang zong ero kholam an pan zui ta ani lal sei puele anau te po an liam thlang so tin buaina an tok zui ta lo ne an hlimin an rive dar thei to thlan ron walten an let san nuwa zan ni ngot alo liam le to sakhi te thalin an nui dar to mai himta an in ngai to ani deu beramaye walu paro dai chuan tumlo lam da in kan khosa thlan ron nula te ka zuna wai tira
lung leng taka hon san tumna kalain ani lo zong in kan han om ta chu han ti in rang lu ta chuan khai khai in sum te ang u kan soi om te hi a om ve ania kol room te hi zong a khoi lengi ma in an eat lovange a han ti a kol room chuan a ve mai che chuan leivom nan hian ka mang don che emoni le nang ai chuan ati lai chuan chalvunga chuan khai kan piat lang chete panga so khua ka mutlat mai triau kan la hlat hle ani ome a han ti ta ka chuan thu dang soi zui to lo chuan an han en ho naka zan khata zong kan la ban lo dewang pan mai tha zong lo mo an han ti chuan than sanga chuan kan chi pui khua chu ani don hau lova ma se pan chu a tha zo kang liam na tur lampo kan khelo chu ani berto hi a han ti a lai ru ma po chuan eng chi te khua po ni ro se kan po a tha ber mai a lo ti ve zel ta ka chuan calciumin an risui naka an mani ron tu ma om to in an khelova thompo an dim em to lo an buaina ber chu akiang to nga in an tho huai to hloma lal sei puya po in kan zalen ta ani om hi khuanun min hual himani bere ati vei char to tuna mi te zinga hi chuan liam nei te po an zia phian hlom to tu ma han in puang ngai po an om to lo an mu khua pan tur chuan an liam zui ta sela chonu thang hera han ni meu po in engma boina nei lo chuan an la liam zela an be sei a in an kal sot phian mai net chu ti ruale ro chuan an mu angot chu ani lova alan dan ang a in han kal chuan a lo hlasek mai lo ni lian ke la chu a chaw deuh to nge ni rin a in awa hlang reng ve a han ti hluaya kol ru ma chuan hlami zan laya zong kan kai emang a lo ti vei vuta kalan han siam le ma zonga an liam na mual nen a lo in ang ta hau lo mai a lo oi tran ta riau maya alan dana korlian ve tok ta ka om ti po arin zon theya ti chuan liam sui zelin chalvunga chuan eng po ni se heta hian lo om ula kol ruma nen hian kan zuk chian photange a han ti chuan lai ruma le wal upa ro daya chuan ni lo ve keimanin zok le an ti tatlat amai than sanga chuan lo mel savin chalvunga po chuan aya u te thu hnial thu om su in soi ang chuan le ma se phim khurviau ro o a han tia suaka chuan ka tel ve don a lo ti thuaya lungdu wal pakhat chuan keipo ka tuya hal to e mai in parem chang don nen a lo ti ve ta ka chuan an pali chuan an liam sui ta a koran nai fu to kor nai lam chu a lo thim rui to mai kor nai ti lo chuan aveng ang reng hlau zoka chu tiang ni lo sela a thim to hle nge yang walu paro dai chuan kan be sei ang nge in tui po alo om nge don ani khu sa te po an om hia lang kati pasal tha isi lai khaman mai thei turin in ring te o a han tia vai bel chu fop sekin kalan han siam le lui kor saw ang reng zet lo lang ruwa chu an muta are vong kheramai suaka chuan ngatinge kan thiana khan vaya liam ati mai lo ni ati rual deuh tho chuan koratang chuan ron de zokin silai puari chuan aron sui ngala suaka chu her lopin biagle tu renga omlo lai ruma chuan bogro a han ti tuara arang tak chuan an bok ngal thop na in thal fangaron leo zok chuan ro dai puma chuan aron thil le ta thoi amai ro dai chu er zokin phen tur adap zui ngala phen tur mai la a mulo nen
mai chuan tia han au tuarin chu ti lai chuan lai ruma chengrang chu apuak ve dot mai chu ta set song chalvunga te po chu an phok hle maya than sang a chuan e khai thil dik lova thleng ngat mai eng tia malak nge thang a han ti chuan chalvunga chuan ka hlau thon ang nge ya thleng ta eng zat nge an ni ang kan khesi lo chang sa an ni phei chuan kan lan ngot hi arem don lovania ma se kan ngai venero an ngai miau mai sia helam muala tang hian karon ve chawanga nangin chak lama tangin o a han ti chuan lal sei puya chuan kan ral muan chung awahan rei lo lulai em ve mo a han ti a chalvunga chuan muan a rem lo kaliam done a han ti chuan chuwa vale kol ruma chuan sui ve ngalin than sanga chu lian kela le rang lu ta chuan an sui ve thunga lal sei puya chu tlangwal pani chuan an lo om pui ta chalvunga khan lalpa lo om son hau suang cheu thom in lo chua don lo bokania ti in an liam san sui ta ania than ron pasal tha niar thula le anaw mi somni zet te chuan lu sei pasal tha ron lang te chu an hai lo kher mai ma se an be sei lo tak an mu awangin makpo an ti zok hiala an zinga pakhat chu lai ruma chengrang khan fu ve ma se la an tam ne boka lai ruma le rodai chu manin suaka le an naw pakhat ruang chu kora an pai zui mi maya an buk lama liam puin niar thula hi mi a ani haulo chengrang voi ni arik to chuan midang chu an bibowani lo poin an ron ve zui ngei don ti aria chu wangin an buk lama liam pui mai chu fel ri zokin aria ni buk tuala chuan wal upa ro dai chu phuar betin buk tuala an mei che bula chuan lai ruma chu ala let reng thunga lai ruma mel mai chu thi sen chuan abual khat vek to ani khuala thimchi alo ma se niar thula pasal traffic zet mai hian thoma dim haulo achan po an mi zon zinga lal sei puya ala tel miau lo awangin an la om hla lo ti po aria ko chuwa ngei chu atuma ni peramai lal sei puya le midang manin an khua thlen sela khen za nok a in achung nunglar don ti po aria buk tuala chuan mei chem tirin buk hualin langsi lo chuan anaw te pali chu kil tina ven tira buk tuala pathum omin pani eirelin an puaya abak chu buk chunga in ringsa in midang an la om bokani chuta niar thula chuan phelse phan lekin leichara mureng mai lai ruma hnung zanga chuan a han hlap viak thak thaka lai ruma po chu ngong ngongin niar thula chuan khoi ange in lal tlak tai lo le I thian te chu than ron thi sen in chu ve ngamamo in lalpa ka kuta in hlan lovani chuan a hle in ka hlep ral rayang cheu a han ti tuar tuara aw rin dana a aw thom chu hria om sela ati ti po a chiang reng mai an mani ron ve chu an om nge ya ringa an ron ve ani lo po in hetia an mi man te adiriam hi chuan an lai na ta wang talin an ron lan mai po aringa ni chuta I soidon lo mo ilu lul riau mai a silai kam ngam to ini chuan pasal tha ini ve ang chu mo I chem phorla ka ma hian I ding ngamangem chem nen nang ni la kei kut long in o ti in a han nui war wara ma se lai ru ma chuan tong turin chak na reng anei lo chuta walu pa ro dai chu han pan nai le in nang hian I soidon nge don lo ti in thala an ka fu na laya tanga thi sen ron chuak pur mai laya tak chuan a ke pha chang zet mai chuan han rap hualin wal upa ro dai zong lai ru ma angin a lo tuar chel ve si lo arak vong vong mai
chu ta niar thula chuan han rap sokin avan wom ve nang zong irak ring thei fu mai lu sei mi te zong he tiang de hlir hi in ni hi a han tia eirel mek le anaw te pathum ama ompui tura ada te po chuan an ho tu pa che dan chu en hre an ti deuh chu ani wal upa ro dai chuan ka soi lovang nang ni nen hian engtika ma in pule to ngai lovang a han ti ve tuara chu zong niar thula lo nga ani nge moni don ni dam angreng set hian ani mo ani mulo ma ila nangi omalom hre ti takin ka chingreng mai don che ani maya lom tin a oma chuan a han tlo dot maya tuna kan na hi fan ai ho ram wal chin ani hi anni la in keini thlan ron min hlau zia chu i hreve ang chu mo ron lang sela keini hi min ep ngamin iringem chikhat kan ni a nang ni zok hian an point soi fawa in tuar zok nge yang ma se ka o an hriat chuan an ron lang don lo niar thula thlan ron mi kol kani hi a han ti tuara tuna chuan khua po athim chiang ta an buk tuala chuan mei chem al hluain mei pui pia hlalo te a chuan eirelin pahni an buai renga pakhat zok chuan tui ka zuk choi lokange tin korlam panin aliam sui takala chalwunga chuan kol ruma le chuawa chuhan enin buk tuala an tlem zia kan hria khitiang zat lek hini sela kan thian te kha an che chebi khau lovang kan wal upa le pasal tha an kol ti po kan hmua chik takin lo en reng ro in ke an ron rapani lo chuan thom chu ei suang cheu tin an pia maya thom na lam chu panin aliam ngal vata thlan ron wal pakhat tui do turin a mei chera han tung fel chi chu an nung lama tanga aka hup sak thutin mau chok zum chuan na set mai hian ada ru le ru in kara chuan a han so zui sok mai zong chu pa na tuar tal chu ana kheramai chalwunga chuan a chel ne em chung po chuan a ke chuan korlung te chu a chui phong hlol mai chu ta chalwunga chuan a mau so chu han phoi sokin chu pa thin nu na a han so zui le set mai chu pa chu tal orin azal zui chiang kheramai alu chu tan sakin abul thing tuai a chuan asam mangin a khai zui mi maya a thian te omna lama chuan a tol chho zui le tangala kol ruma chuan kan chak le sir lama hian rile da thin thom kan hretlat mai a lo ti thuaya chuwa chuan ve mai ka lo duwa ma se kol ruma hian min ring lo khang lang ani hi a lo ti sara chalwunga chuan ole han ve ula keipo kan mazona hian kaliam chawang thom in chua palpoin kan lalpa omna lama tlan hau lo tur korzo in helam kama hian in kayanga an buk nai zong in ron hervat don nia a han ti chuan an lo budun ngata kol ruma aliam fel nu chuan chuwa po chu liam sui vele ngalin chalwunga po chu aliam sui ve zata heti mek lai hian niar thula chuan lai ruma chu tlo sokin nepa thota che pasal tha intivesi i tuara vahan zo em ati tuar maya abei sei alaron thleng thei lo chu a thinarim to kheramai anaw pakhat chuan a thian pa tui choi tum ming chu han lamin awahan rei mai ve mole bai tuya kang tak ngial don a han tia tu ma la chuan engma an soi ei lo heti lai hian chalwunga chuan thlan ron ho buk bulu mai chu a thleng to a nai to boka buk chunga omte chu pathum an ni ti po ria heti lai hian niar thula chu buk chunga ron lutin an lul kher mai ka than sok mai don em ni chu le tin
anaw te chu han enin zanria bar in sok kan ngai pahni in va bar ula in thak don nia a han tia pahni chu buk pon lama chuan chuak zui ngalin niar thuala po chu a chuak le vata kol room a chuan Amazon mai lo thuran mai chuan a hnung chon ti a hai lo a chem chu han lekin dim na reng tel hau lo chuan chu pa thulai ngonga tak mai chuan a han sat sok mai zong a chak boka a vai tlang chiang khera mai chu pa lu thon hlok kelam chuan a bulvel chu a leng dot maya kol room a chuan vuan vatin i ngong ru avano ve a han ti supa sale tur amamo khera mai hetia kol room a chet fu viau lai hian an chak lama chuan na tuar te rong thom an kheta phut mai le chumi hun rem chang chu in chalwunga po in buk chunga om chulu chil ngal sokin chu paron hoi chuak chi a maya tak mai chuan a han sat chi maya chumi hun rem chang chu vatin chalwunga po chuan buk chunga om chu rang takalu chil ngal sokin chu paron hoi chuak chi a maya tak chuan a han sat chi maya chu pa mai phel phok maya tu chuan buk ban chu adel cheloi mai ole bung som ni le pahni na chu tikhan alo top vele ta a bung som ni le pathum na min lo ngai thak sak le theu don nia